Hei vawiin ah hian khua ni te a rawn sa ve deuh dut dut mai a tunah hian Lalramhluna Bawia tia kan hriat kha Sialhawk VC team players defender tha zet mai kha an in leh lo te kan han ti lang ve leh zuai zuai ngam a a awm chuan kan kawm chhunzawm dawn a ni. Hei hi an in a ni a, Sialhawk ah chhim veng lamah veng hmawr lamah an awm a, in an nei tha khawp mai a, chhungah hian han lut chhin teh ang. Room zawng zawng lam kha chu fang lo ta ila umm lo awm ngei a hei, hei an in chu a ni a, hei in pawh an nei nuam khawp mai, he lamah hian inchung lamah khian room an siam a, buai room chu. a ni a, hei in an nei tha khep khep khawp mai a, a thlang lam atang te a sir zawng ten kan thlir zel ang a, amah hi a kawmna khan a nei hmasa phawt dawn a ni, hei a nu pawh a lo awm a, amah pawh a lo awm thlap mai a, a lawmawm hle mai. Awle, hei tuna ka bula thu hi Sialhawk VC team players Lalramhluna Bawia tia kan hriat kha a ni a, tun LBS Suzuki All Mizoram Inter Village Football Tournament a runners up te zing ami kha a ni a, tha khawp mai a khel kha kan hriang a, en let leh kan duh pawn Zonet YouTube channel lamah khan hmuh tur awm a, tin tur chhung channel lamah pawh live kha kan nei deuh nual a, khangah pawh khan en let duh tan an khel dan kha la en let zel thei a ni. Request a awm angin hei an in leh lo te kan han ti lang leh pah dawn a ni a. Amah hi kan han kawm leng a, Lalramhluna a nia Bawia tih hi henglai pawh kan koh dan kan hriat dan hi a ni a, tunah hian han inzawk deuh nghal bawrh bawrh ta mai la, kum engzai a nih? Tunah hian kum 23 na ka hmang mek. Kum 23 na chuan i unau hi engzai a nih le? Kan unau hi pathum kan ni. Pathum hmeichhia. Chuan hmeichhia pahnih a nia keimah mipa awm chhun. Mipa awm chhun i nia chuan a ni leh umm hei football hei tui a ih zirna lamah hian eng eng ei thleng chin hi inzawt hmasa leh lawk teh ang. Zirna ah hian college ka kal a tunah khan ka chawl hrih. Enge BA nge MA nge? Aw BA. I chawlh i chawlh chhan a ka football vang hi ni em? Aw ni pakhat tho mai aw. Football football hi ani leh i i naupang tet atanga tui nge i nia hei tleirawl chhuah chho atangin helai vel kha hriat ava chak awm ve a tir lam. Football hi ka naupan tet atanga ka khel chho a ni. Naupang te i nih lai chuanin primary middle ah a harh pawl in chho ve dawn ni maw? Chuan tunah khan a hnai vai te kha inzawh pel a LBS Suzuki All Mizoram Inter Village ah khan khalai tournament ah khan final kha kan han lut ta a, Champhai lam nena ka inkhel ah khan emaw khami final boruak hrim hrim ah khan enge khalai kha i hmuh dan nuam i ti nge? A hau tak hle mai, i ti nge khalai vel kha nangmahna i thlir dan kha a hriat a va chak awm ve. Mipui tam ber tum te an tia kha kha chu ropui ka tia, a khelh kha chu hau tak ka tia keimah chuan khami a boruak danglam kha chu a pangaiin ka hria kei chuan. Hau tak leh rit ang khan keimah chuan a awm lem lo. Khami final boruak te fans a mipui fans ngah tak lutuk avanga nangmah nghawng lam kha chu awm lem lo a ni maw? Awm lo a. I in Sialhawk game hrim hrim a kha a ni leh khami semi final te quarter final te a hma lam kha thenkhat hian An pha lo ni, rawn ti lawp lawp te pawh an awm ta, khalai khan final game bik a kha in khel chhe deuh in i hria nge khalai kha enge i ngaihdan ni ve? Final game bik tak kha chu tlem chuan kan hniam deuh chuan ka hria, mahsela kan tumpui te kha team tha nia khel an harsa a, ka kha kan khelh chhuah theih tur ang kha min ti khel chhuak pha lo deuh in ka hria. A pawimawh khawp mai khalai kha. Chuan a ni leh i football ah hian hei naupang te ni tanga tui i ni ta a, tunah heti chen hi ni tawh a, eng emaw han tawn Chawimawina han dawn eng emaw best player ang chi ni emaw a tual chhungah te pawh han dawn tawh te ni em? Aw, tual chhungah hian 2018 leh 2019 ah khan best player lawmman hi a zawnin ka dawng a, chuan 2017 nge mawni kha letah khan emerging player Lawmman kha ka dawng bawk a, ka ngho deuh chu hal a ni. Chu chu a lo ni ta tual chhungah i i club khelna ah ka ti ila, i club khelna ah hian eng position nge i ngheh deuh berna i position? Under 18 kha Aizawl FC Academy ah ka awm a, tah khan midfield ah ka tlan thin a, chuan 2019 khan en lo, 2019 nge khatah khan MPL ah khan defender ah min hmang ta, khata tang khan defender ah khan ka tlan chho tan. Chuan midfield pawh i ti thei tho tihna ni maw? A khawi lai pawh i awm thei. Ani i ke vei lam leh ding lam kha i hmang thiam mai lang em? Ang chiah lo, ka ding lam hi chu ka hmang thiam zawk a, ka vei hi chu ka hmang tlem ang reng khawp mai. Ka tui chang rau. Ah khan kan hmu a ball chang te tunah pawh ball in man fuh tawh kha chuanin chhuhsak khai harsa hmel thin khawp mai a khatiang kha kan hmuh dan a nia ball i chan hma nge i chan hnu khan i tha kha a chak deuh sawt thin khalai kha khalai khalai ball chan vel kha hmuh nawm an ti thin a an sawi deuh huai huai zel a ball a chan tawh chuanin a tlang pui deuh pur pur zel mai a chak sawt a ni tih te kha a awm a kha kha nangmah niin i inhria em? Ahh ball chan leh chan loh kar hi a hla ve ang reng khawp mai a, position a zir te pawh ania winger a tlan chuan ball chana luhpui chang te ball um chang te a awm ve a, ball chan hi chuan taksa dah khawng te a lo ngai ve a, tlem hi chuan kan nghet deuh chuan ka hria. A thil dang deuh a tual chhung bik bil deuh kha inzawm leh ta ila. Tual chhung hei Sialhawk hi tual chhung aw local tournament hi kum tin hian neih chiah nia Christmas leh kum thar inkarah lockdown hri avang khan kum hnih emaw ni kha chu han tih loh kha kan nei ka hria. Khalai khan hei tual chhungah hian club hrang hrang kha in awm ta a, khatah khan inlei kual vel te kha in kalpui thin niin ka hria a, khalai kha engtin nge in inlei kual ang kha sum tak tak in seng ve nge khalai kha hriat a va chak awm ve engzat a sang in nge in inlei ve tih ang chi te pawh kha. Aw kan khua ah hian transfer hun hi kum tin kan hawng ve thin a, Chuan players te leh club neitute inbiakna hi ni ve tiang hi chu a then chu free transfer te pawh a awm a, a then hi chu contract a nei lai in lak chhuah ang hi chu a harsat ve vang hian sum theh chhuah te a ngai ve thin a. A to pawl hi tunah hian 10,000 leh tih vel te an ni ve tawh a ni tual chhungah hian. Khaw dang hian an ti ve tho turah pawh ngai lah kha i kan bengvar phah tur a ngai ta ila. Chuan tunah hian ka ka rawn khel zo a, Sialhawk boruak a sang khawp mai a kan hria a, MPL lama khel turten han sawm zuina te hi i dawng tawh em? Aw dawng ve neuh neuh tawh tunah hian inbiakna hi kan kalpui mek a ni. Chuan hetah khan an let leh ta ila zirna lam kha i college i kal a, kha kha i chawlhsan thap tawh mai dawn nge ni khalai khan engtin a football lam i luh chilh law law tawh mai dawn tih kha a hriat a va chak awm ve. Tuna ka tum dan deuh hi chu football luh chilh phawt tawh hi ka tum rilru deuh a, zirna lam hi chu nakin a tla chawpin tih dan dan te pawh la awm leh turah ka ngai. Aw football khelh pah khan BA te chu A tih nawk nawk theih dan kha awm anga tawh. Chuan i chhungte ah hian harsatna a awm em? Unau unau kha pathum an nia hmeichhia pahnih an nia ti hian mipa ber han awm bo kha a lo thlahrun awm thei a kha kha ka inzawh chhuah chhan a nia. Enge an lo ui che em i chhungte hian khalai han kal dawn ta tak tak la ti vel kha. Han kal bo dawn tak tak hi chuan mi hi chu an ui ve thin khawp mai a. Amah chu hmeichhia te nia infiamna te an lo lawm ve lem lo a tah kha chuan ka hrethiam vek a. Mahse tunah hi chuan mi hi an tuipui khawp mai, min support tha em em a ni ka chhungte hian. E lawmawm hle mai, i football lamah sang taka i invawrh theih pawh beisei la. Tunah hian Zoram hmun hrang hrangah fans pawh i ngah hle a, tiang khan kan han inkawm theih chin chu ni phawt mai sela thui tak ti lo mai ta ila in leh lo te pawh kan thil chhun zawm zel ang a, a thil dawn te pawh kha inthlir ila a tha ngei. Lawmman hi ka la la hnem lutuk lo a, hei hi chu tun Inter Village Football tournament a runners up a kan lak kha ania, chuan hei hi kum 2018 khan Vangtlangah football tournament a awm bawk a, chutah chuan tah pawh hian runners up tho, hei pawh hi runners up lo man ania, chuan hei hi 2018 a local tournament a best player. Ka dawnna ka dawn a ni a, chuan hei hi a kum leh chiah a best player tho lawmman ka dawn a nia, a dang neuh neuh hi chu pawisa ang te ni ve a, ka ho kha chu a ral tawh a, heng ho hi ka dah that theih ho chu la ni hrih. Chuan han inzawt leh law law ta ila tunah hian ah Ngaihzawng lamah hian vacancy te a la awm em tih kha han inzawt deuh tawng te la sawi hreh awm ang ngai lo ila. Ka lo kha i rilru ah te lut tawh em? Han han star tu deuh hlek te kha lo awm ta se la i buai phah mai lo ang em tih kha. Buai phah tawh lo e tunah chuan. E a lo awm hle mai. Tikhan in kan thlir chhunzawm zel ang. Hei an in hi kawngpui kam main road kam a ni a, a nuam khawp mai a zin vei vak ten kan tlawh duh pawn he lamah hian veng hmawr ah hian chhim lamah piah te atanga lo luhna khaw hmawr lamah an awm a saw lam saw khawzawl khawhai tih vel tlang pheina kawng a ni. Thlang lam atanga a lan dan hian han thlir ve leh ta ila, hei hi an in kha a nia hei, thlang lam atang chuan hei hi a lan dan a nia an kum thlangah kan lut thla a, a lo dan mawi te, a lo dan mawi in sak nen khan a inhnaih khawp mai. Helaiah hian Sialhawk khua helai an in piah lawkah hian kawi pui zau nuam deuh mai a awm a, saw lai. Inchung nei va va saw Lalbawi a in kha a ni ta a ni. A sir hmar lam atangin tih hian kan han leh thlir leh a, a hla zawk atangin khawchhung thlir pahin kan ti lang leng a, a chung saw Bawia room kha a ni a, in an nei nuam khawp mai a. Tihian hei hi Lalbawia Lalramhluna te in kha a ni a, tihian a ral khat deuh teng kan rawn la a, helai a piah ami hi Arlaldanmawia te in kha Arlaldanmawia in sak kha a ni ve thung a ni. Vawiin hi khua hi ruah a sur a. A rawn sur lo leh tiin hei chhum in khu a rawn bawh thla leh chuai tawh mai a. Sialhawk hi chiangkuang deuh a han tih lan kan duh khawp mai a, nakinah khaw thleng thawt deuh a. Tin channel ah hian hei kan video dah tawh ho ah hian drone a thlalak te pawh kha kan dah deuh nual tawh a kha kha a hai peih tan chuan a hai let theih tho tho ta a ni. Helam hi. Dinthar veng lam kan tia biahte lam kawt chhuah lam kha a ni ta a, saw a lang kim lo va. Hetah hian rawn tlan lut phei zel a, chhum in a rawn khuh na riau tawh mai hei. Tikhan Sialhawk khua hi helaiah hian field kan neihna hmun kha a nia, chulai saw kan field hmun ve kha a ni a, chhak lamah khi chuan han zauh dan saw a awm tawh lo hrim hrim a, field puitling pangngai a nei tur chuan saw saw a field pangngai saw meter hnih vel zetin la hniam ta ila chu chuan laizawl chho leh vek ta ila chuan field puitling an tih hi chu awm pha ve thei mai thei e chutiang chu nia tunah hian hetah hian Sialhawk khua hi inzar parh phei zel a kilometer hnih zet kilometer thum dawn. Sialhawk khua hian a awh tawh a, saw lamah sawn lungdur veng kan tih hi hmar lamah khawhai lam kawt chhuah lamah hian in dang thar hian a awm phei deuh nual a ni, khua hi a thang khawp mai tunlai hian saw lam saw khaw hmawr lam a ni ta hmar lamah. Kha kha tun tum atan chuan kan han tih lan leh theih chin ni leh phawt sela. Kan video te min ngaihhlut sak a min lo thlir sak thin tute zawng zawng in zavai a chungah lawmthu kan han sawi nawn leh mawlh mawlh a ni e. Kan lawm e.